kan mu mek hi Gabriela Vantirhkoh te zinga arang niam lam ni in anna ber chu mihring te an chet sualna laka tanga chan chua ani mi te motor nuwa te chuang in phone an khoi chang tele an ril ruan pek lo chang te in warning alo peta thin ani tumkhat chu Indian American pakhat archa motora hian a chuang ta a ani na sang thok kwal thin ani a adu thu sa mangin a hring nun hi a zo fulei thelo mega ama to ka aboi lai takani a motor khat lai hian an interview result a heta a atlin lo thu an mu chuan a thin rim hle mai Vantirhkoh Gabriela chuan engkim chu alo mu pui veka chutia atlana kongpo enmang lova alir thei a khat lai chuan motor dang hi a sut thela Gabriela hian lo khoin to swala tok talo lo tu khat chu archi changdor pakhata hian dinga ama eitur po ni lovin mi te avalei sak ani thui tak an inter nuwa le dakar ni don anga nuwa chuan an changjor chu a zo vek to thu an ron soi tamaya adin sakte chu ava be thoya an nila chuan engma ilei lo chuan kan pei thei lo che an lo ti deuh tlat boxi engmo chang chuan mi thumno asuk saka achang la in hardware dorate athok lop lopa kha archadin mun chuni archan ring nun azo chho lai zong te kha Vantirhkoh Gabriela khan alo thli reng thina ama khongai na thin lung aputa tlat mai ni arch chu anula mel thret pakhat Elena nen chuan thil ein an chol dun ta alo reinu chuan akar chu pak tha in amuta a heti hian archi chen na in po nei lovin a khosa vel ani tu khat chu Vantirhkoh rual ho hian in mu khom na an nei ta an ho tunu ber hi Martha ani heng Vantirhkoh sang te hian ti tu big rol sang an nei thlia Vantirhkoh pakhat milungai te hnema kongbo te kongko mu thin tu le nundan dik le nuam zok an nei theina na pui thin tu chuan ana tho chu nuam ti tak le phur em mai hian a soita a atu soilongai thlareng tu Gabriela chuan chu Vantirhkoh na chu anom mel ti in a ot ve ta hle a tlailama chuan an ho turu hna chuan kalin Gabriela chuan achak ang na chu peve tu chuan adil tangota Martha thunga ro chuan chu na chu nahar sa ani thule chu tiang na thok tur chuan Gabriela chu ala in pelo thu a hrilta ni tlangwal arsenun ka ala boi renga a motor park na chungchanga anzil hau fowa gym te chu ain bual na berni Gabriela khan rinom takin archi ala zui zela pui achak le tumka chu millionaire pakhat Jeff hian arch chu a garage remfel tur chuan arwaita a ani chon thatak le rang takin na chu a zo thoya Jeff chuan thok tha ati ema wangin atul thok tur chuan roi adu ta arch spot chuan lom taka lo pomin atirka ani turin anin befelta ani tumka chu thilpoimo a amanatan an company credit card chu Jeff hian apeta a arch chu amatora riak to lovin hotel pakta hian in suan lut ve theita ni tu khachu Jeff hian arch ne na chuan emergency amantur atan pistol lak chodan le apas watte chu ashil ta veka aring sot le arch na ngai zong de tur nei ti she chuan Jeff chuan phal takin athomno alo hotira ama alo thut pui to Elena nen khan anin de ta an bil alo thlen chuan atam khop maya arch spot chu ameng kok mai ne Elena in tumsem a hanrot vel po chuan angai lo ve kanei lom ti in arch chu atang ve tlata company credit card kha amang ve ta throi mai ni atuka chuan Jeff hian arch chu acho chalta a khatianga paisa man ka arem lo alo ni ngaidam handil vio ma se aban ta thawa arch chu anun ngai ale leta hotel atang chuan achuaka motora bok ariak chole tandon ta ni zan khat pei chu a motor an lo nu son sak dai mai peka mutna tur anei telo Gabriela khan arch hring nun chu alo mu pui veka khupa nun khu siam that sak angai ani ti in arilu lo siam sawa ana tho chak arol ni lo tho adu em kha ti atum ta a mi accident tu lo chan chu mai khadu tok lovin arch nun hi siam that sak adu ta tlat mai ni arch ne na chuan azuk in lar ta a adara an khoi zau chuan arch malam hun chu amu tir ta delivery na ta tokin Elena nen khan anin nei zuya an mani polin intehial an nei ve ta ani ni masila an tho chuairo abai thom le tho maya mi hausa tak an la ni chuang lo
Arts chuan katiang nun pa ngai pet lutuk ka dream anilo ativet lat peka Gabriela chuan hetiang ami te tran pui anna anilo awangin azaito lo bokani ti thu te chu ashilta Arts chu lo tong la in achak ber chu Jeff anga mi hausa ton toni ani thu asaita Gabriela chuan mi hausa tak ni hi mi ten an lo ral khat muang ngotan nuam le o anilo zia Arts chu mu thi ra du ta adara chuan chelin anom na chu aron eng pupa Arts chu har hlolin kar changkang tak chunga hian alo chuang reng mai alo ni security pakhat ama zonga akar pak awanga hauzi thin tu pa kha ron kalin tun tumero hi chuan a hoi home sot ta ema a motora khol chuan in lama hoi duem hi ron ti a in lam an thlen chuan khuwa alo warta an thlen namun chu khoi mun dang ma ni lovin mi hausa Jeff in kha ane Arts chuan Jeff chu a mu thoya ani chuan kana zong kha ka thok zo to hi lo ti Gabriela ron langin ani chuan Jeff nen an nihna a thlak sak thu hi a hrilta kar khat chunga tan chau ani thu ero a soithung Archa a han hausa ta thut mai chu nuamati hiar zui hle a party ta ham mai ne Jeff lakha atir ka dor reng ringot maya Elena nen chuan anin det le alo hausa ta boka azai sot na ro amo ngam ve ta hial Vantirhkoh Gabriela ero kha chuan ti lo top turati nin alo in chauta Arts ne na chuan kalin angun pa ngai alet atul thu chu awashilta Arts ero chuan ateu hian an nai lo alo ti de bur thunga Gabriela chuan Arts du thlanna tel lo le ti luina in an nihna a thlak le theilo thu a han soi chuan Arts loma chuan atlata ne zana chuan Gabriela chuan an ho tu nu Mirethei hi amua athil ti zong a chuan azil hauta ne ana tho zui tur chu Arts ril ru thlak saka adu thlanna mangeya anun pa ngaya ale du theina turin aril ru amin sak tur ane ashim nan Mirethei chuan Gabriela thla chu a thlon sak ta boka atuka chuan Arts hian a ina party a huai hot le ta Gabriela chuan Jeff chu khoin thilom zia zong chu a mu fia tir ta a oilo lutuk chu a le top mai ne anua chuan Jeff chuan an nihna in thleng puya tan Arts chu angen ngoya anin thleng ani chuan dollar noi ni pek atiam hial an tong chiam nu chuan Arts chuan in thleng pui le chu atiam ta ma se nirei lo te tal nom simbol le phot chu adu ta tlat thunga Gabriela hi thla po nei to lo shimlai ani awangin rathei tak ang mai alo ni ta Jeff an hena chuan ria adil ve te hiala an rek dun ta ni Jeff ashing nun chu alo rathei khop maya rathei sheom zia hi ti in ang mai ni hotel omna man pek tur po anei zo ta lova akara chuan Gabriela nen chuan an riak ta lopa Arts hi zana chuan motor khal pa in a phone hi a khoi peka a accident zui ta hlo mai a hriat na hlo koma in om zui ta chu mi thu Gabriela an Jeff a han thil chuan a sata phat mai koma om chuan a biak thei don tlat lo Vantirhkoh Mirethei chuan Gabriela chu kovin ana atangin aban thu chu a hril ta maya tuna tang chuan mishing ang main a ko sa chaudon ta ni Mirethei ero hi chuan na atho thaddan azirin ana pa ngaya ale thei tur thu a soital thung kovel chote chu a yelo ngai ve ta a zeilo hle mai Jeff chuan na adil chewa mu chu soilo an nam perleng lop fo Gabriela la kha computer a khoi na sa in internet alo edik chautan ve mek boka Gabriela po chuan na thok chavin restaurant a thleng sil na a thok chautan ta lo te chu a han la tlem ati hle ani a phun chiam mai Arts po chu alo har le ta Jeff an Arts a pangai le to ti a hriat chuan phur em mai hian a ina chuan vakal ngal thoya Arts ro chuan alo in ti ader vela engma hrelo angin alo ta vel ani Gabriela nena chuan thilom zia a hrilta Vantirhkoh ni thin Gabriela po khan mishing nun hi ha thlak alo ti ve ngang to maya meizial te hi azu khului lui tareng mai ni an hring nun chu boina hlir ani chowa an boina ti zual turin parking fee apek lo rei awangin car te chu an hnu son sakta vela poisa mamona san em awangin Jeff chuan ngai turna thar anei ta
asana mantam varuk chua atum ta ni a in avatlen chuan ars chuan apian champualin party alo thole ham to angai zong elena kha biak a han tum vela ani chuan a kalsan thoya anu chuan archian alungai ne te chu apuang ta anun dan hi runun ang chau ni a hriat thu te chu a soita ni party top nu a chuan jeffy asana bom da na chuan akal ruta a sana alak nuwa choru ka tum lai tak chuan archian silain aron kap ta maya abana tak fuin jeff chu atluta ani archu ron lang thoin tunang hun tak hi pistol ida thana min hril man hun tak chu ani hi ron ti vei zuwa kha tu se tang khan archi a in a hriat na a hlo hau lo ti atilang chiang ta kam tam ma ain ti ve zui khop mai atu a chon dam doina jeff anena ngai dam dilin archuan anni na in thleng adu thu chu a soita timasela gabriela hian hetinga thil ti sol awang chawa in china rilu put hi pom ani lo thule ngai to na film tak atanga lo chuak ani nge tul thu te chu ala soita chewa anin thleng theile thari lo phot anin thleng thei ni thlan ma chu ti in anin noma khan anan cheng hole taria party ate han lam vel zuk ma se gabriela chu alim thei tak lova milo cham ni na in hretlat ani lungai taka thut lai chuan archian ron panin aron nem vela gabriela chuan mishing nun ni harsa ati thu te chu a seiloma ma se hun lim om tak aman ve thin tho tu te chu a seibok archuan in ngai tu harin hetia mi hausa tak aloni nuwa atrian zong te kha a hausak na zar zo tum vek thian lem mai chau anni ti a hre chuak ta mi pa ngai ani laia atrian tele a chung te nena hun an man hau te kha angai thu de chu a soitani hetianga alema hausak ai chuan ama kut koile thorim na mangeya hringnun zo chau adu thu an soita ka chuan archian ati tak to ani ti gabriela hian alo hre thoya nui chung hian adara akhoya anni na chu anlo in thleng le tak chi ani jeff po chu a fel sort khop maya archan parking fee ba ani zong te chu arukin alo pek sak veka an company meeting ate chuan na thok tu de hlo ti pun ani tur thu te chu a soi boka ars chuan na thatak thok chho zuin elena nen po khan an la in ngai zong chho ta zel ani ando kan sira anda ei tur pakhathi mu theilo tu emoni hian a khoi ti alanga gabriela kha vantirhkoh ale le to ningein alang